Hei hi Mizorama theirah hrisel ber te zinga mi a ni a, thingfang hma sap tawngin papaya te pawh an tiin ka hria. A lian tha khawp mai a, hei ka lu nen a intiat tep a ni. Lian tha khawp mai, hrisel em em a ni. Hei hi ei ve zeuh zeuh te hi tha a, maw theih hram chuan ei ve thin e tha. Intawn ni an nghak hlel thin a. Aw e khai an tui dawn em. Theirah hrisel tak a ni a, ka sawi thin ang khan hetiang theirah hi damlo te tan damna, lungngai te tan thlamuanna, beidawng te tan beiseina, fit lo te tan fitna, that that chhe deuh te tan that taimakna, tho thei lo te tan thawh theihna. Meng rei thei lo te tan men reina, meng rei thei te tan mut hmana a ni a, a tha em em a ni. Aaa tihian han cut ang a, theirah hrisel hi ei ve zel tur a ni a, a chingtu te a thartu te pawn a lo thar zel sel a, a thar ve thei loh te chuan kan lo lei ve thung ang a tikhan kan inpui tawn ang a, Mizoram hi state hrisel hnam hrisel kan lo ni mai dawn a ni. Han tui dawn tak em a hnah te pawh hi a tha a nia a rah ngap phei chu a tha dawn lutuk a ni. A van thum thum em em a va han tui dawn tak em umm tui tak a ni tui tak thlum tui bawk si.